Awle hei tawnhriat nei tha deuh mai Pu Thangthuia Saitual pa ka rawn kawm dawn a, Saitualah hianin pian kawm tur hi kan nei tha khawp mai a, tun hma phei chuan an tam a mahse hei an lo boral zo tawh a an uiawm khawp mai a, hei a la dam. Pu Thangtuia hi kan rawn kawm dawn a, uluk deuhin in lo ngaithla dawn nia, a ngaihnawm khawp ang. A kum te hi kan zawt anga kum engzah nge maw a lo nih tawh ni? Pu Thangtui kum engzah nge tunah hian i nih tawh aw? Kum 81 ka hmang chho mek a ni. E, i kum chu tam viau a mahse I lang upa lo ka ti. Ni e, Pathian zara, Pathian zara nih hi. A lawmawm khawp mai hei kawm thei in lo la awm hi. A i tawn hriat kha min an han sawi a, a e kawm a va chak awm em, kawm a lo duh ngem aw ka tia hei i lo duh hlauh ka lawm khawp mai a, kan zawt nghal mawlh mawlh cheng a, a. A hun lai te kha chu ka hre lo a i sawi thei turah ngai ta ila tun hmaa mi ruang in zawn ah chungchang kha in hnungah nangmahni ang deuha ruang zawn khan an rawn zui ve zel ang chauhin ih a awm e te ang tia kha kha a dangdai riau mai ngaihthlak a chak awm a min han hrilh dawn em mawn le in sawi dawn em mawn le. Mi zawn hi chu Nah hi chuan kan tel tam khawp mai a, a changin mitthi te kan zawn a, a changin damlo te, khang lai te chuan motor te lirthei a la awm lo va, mi zawn kha mitthi te Aizawl lamah emaw khawi emaw khual khuan thih chuan zawn Hlanga inzawn kha a ni mai a. Vawikhat 10,000 62 kum ni tain ka hria a, Champhai lampang ah khian mitthi pu tawng ah an ti mai a, chu chu Aizawl aw Turtlang Hospital ah boral a, Aizawl atangin A ruang kha an rawn zawn chho a, Zema bawkah khutah an rawn pe thawng chho zel a, Selingah chuan Seling atang chuan Champhai lam lian zelah khan Saitual lah keini in Seling nena kan inri ramrina Tuirini ah kan lo zuh la chhawng ve leh a, tleirawl te kan la nia, a kum 18 vel emaw kan niang chauh a na, kan tleirawl a, tleirawl hawk lak te mai kha kan la nia, a kan val upa te hnung kan zui ve chauh kha nia, tichuan Tuirini ah chuan kan han inhlan fel a, Seling lama rawn zawn tute Seling ho nen khan Saitual ram lampangah chuan kan han zawn chho ta a, rei lo te ah khan khua thim zui ta mai a, meichher siam a ngai ta a, tunlai angin Torch light kan tih te eng eng emaw emergency light te leh petromak emaw te kha lo awm lo kha lai chuan mau hmunah mau ro tlangvalin han la khawm ro an che kan la khawm a hmeichhe kha kan siam a hmeichhe engah khan khua an thim hnu chuan Champhai lam lian dum tuna Saitual Tuirini leh Keifang Inti mai teh ang saw lai inkarah sawn kan zawn chho ta a, rual lung nen khan khilai rul chawm vela inpe tur a tih kan ni a. Chuan kan mi zawna kha mitthi a nia, putar Putar tawh tak mai a nia, a hminga kha Pu Chawnga an ti mai a. Tleirawl lam, tleirawl ho leh a tute pawh a hnung lama awm kha a hma lamah han rawn til leh huk mai thin a, val upa ho kha engti chiang nge ni? Hnung lama input chhuak tur a nia, a hnung kal hma lama in rawn tilh chho leh huk thin ni an tia. Tah khan hnung lama awm ho khan meichher eng bakah khan mi zuitu a awm an an. hi an lo hmu lo niin val upa ve tak tak te pawh hei a tunah chuan a dam tawh lo a Pu Thangliana Pu Thanga khang te ho te pawh kha an rawn tlan chhia hi a ni deuh mai a ruang awmna lam zawnna lamah khan eng nge nen te amah chu engtia han hmuh theih tak tak a ni lo a, a ruang am anga kha a lang a ni mai a maw? Thim muk muk an ti mai a, Lianpuiin kan ruang zawn kha min lo zui a lo niang chu. An rawn dar leh huk mai thin a hnung lama awm ho kha chu chu kan zawn chho ta zel a, keifang Khimi kawn rul chawm ah khian rual lung khan min lo hmuak a, kan pe ta a, kha kha ah kan tleirawl chhuah tlat a, ka thil tawn hriat ah chuan ah mak ka ti khawp mai a, a tawpah phei chuan thim muk muk in min zui an tih kha val upa a awih lo tute pawh khan maw? An han hnuhnun khan an hmu ve ta zel mai a, ah chuta ka ngaihtuahna a awm ta chu ka hrang te pawh hi thla kan tih te pawh hi a lo awm tak tak a nih dawn hi ah tih ngaihdan kha khat atang khan ka nei a, chu chu ah kan mi mizawnna ah te chuan kan tel tam a, eh Saichal lampangah te pawh khian Saichal kawng lamah te pawh khian kan zawn a, tin Tualbung lamah te a khalaia khami kuma sangkhat zakua sawmriat 62 khami kuma kan tleirawl chhuah ah mitthi Champhai lam mitthi kan zawn chho a kha ah tun thleng hian ka mak ka la tia min zuitu pakhat thim muk muk an ti mai a, a hmel leh a tak hmuh chian theih si loh khan zankhua khan mi zui chho a ni mai e. Mihring mihring angin a rawn kal ve zel nge nia nga? Aw, kan hnung meichher eng chin bak zelah khan a rawn kal ve zel mai ni. Eh, a hlauhawm dawn chu maw? Sawi dan te inang lo a then chuanin ah kan miruang zawn ang chiah mai ang khan min rawn zui ve a tih ang a sawi te khan awm a, a lo ni lo va, thim deuh muk, mihring ang ni si. Khanin a rawn zui cheu ni maw? A awi lo tu val upa te pawh khan thingbuk hlim thla in hmu sual aniang han ti te pawh khan an han hnuhnun ve khan an hmu ta zel mai a maw? Kha kha A mak ang reng khawp mai kha kha chu. A mak a nih chu. A hlauhawm dawn em mai zanah leh nghal kawng tluana khatianga a lo nih chuan maw a hlauhawm dan tur kha. Fur lai a nia vang vat te lah chuan tam khawp a maw. Hetia kan sawi ang mai hi chu ni dawn lo reng reng. A hun lai lah kha a rei si a, engkim mai kha maw a hmanlai khatiang kha chu a hlauhawm duh ngawt ang. Tin. I enge ni mnf a khan i tang ve maw kha? Nia, sangkhat lakua 66 ram buai khan matric exam turin ka inruah hman a, March ni khatah khan ram kha independent kha mnf khan an puang ta sia sikul kal theih ta hek lo. Kan headmaster kha Pu Thantluanga a nia maw? Saitual High Sikul ah khan. Aw, kha kha ka pu a nia. Aw, Pu Thantluanga khan mi a ko khawm a, hei rama buai ah sikul pawh kal theih dawn tawh lo a, tin matric exam tura in ral ring reng reng pawh khan in exam thei dawn lo a, eng pawh ni se keini keini pawh hi Zirtirtu ho pawh hi Aizawl ah kan han chhuk ang a, ah nangni pawh ka duhsak khawp cheu chhuk ve turin in zirna ti bahlah hi a tia mahse chhuk ta lo chuan ah bum a nge kan nih pawh ka hre lo ramhnuai lamah khan aw kan kal Kal tur khan kan inruahman ta maw? Aizawl chhuk ngawt pawh kha thil awl a ni lo vang a. Nia, Aizawl a han chhuk ngawt pawh khaw dawn khan permit lak ve deuh te kha a ngai a maw? Khat a maw? Aw. Mnf in tan a in kal lai a, Bangladesh ah khan Silai kan va lai in ti nge engin va ti nge kha ta i lo haw lam kha i thil tawn kha ngaihthlak a chak awm leh riau mai ta kha. Tikhan an buai a, volunteer ang khan kan han awm a, battalion in battalion hran hran khan kan awm teuh mai a, khami battalion khat zel atang khan mi pali rawn dawk chhuak, rawn inthlang chhuak ula, chu chu Naga ho nen, Naga hel ho nen khutah East Pakistan tuna Bangladesh ni ta ah khuan an lut thlang a, Commando training anga silai te in hawn anga an ti a, khami battalion khata mi pali zel thlan zingah khan ka tel ve lo mawle. Aw, ka tain lo haw a, i thil tawn, i thil tawn nge in thil tawn zawk? Aw, kan, kha kha. Keimah chauh kan kha ka thil tawn. An sawi teh ngaihthlak a chak awm em? Kan haw kawngah te kha chuan thil tam tak kan tawng a, silai te kan hawn a, silai te kan mu te kan ngah bawk a, inkah hi kan chak em em mai a, vai sipai nen khan, mahse kan hotu ten an phal tlat lo a, kan hel zel a. Mizoram kan han lut chho a, van chengpui an tih khi mi East Lungdar bulah khian Army Headquarter a awm ta. Army Headquarter ah khan kan han lut chho a, kan thil hawn arm silai te a mu te kha kan dah vek a, thla hnih lai thu laiah khan zawm thla hnih dawn ah thla thum dawn lai a nih chu thla hnih ai chuan a rei zuk awm kan nia avang khan kan hotute khan mahni khua ah mahni inah thleng haw zu haw ula ah Engemaw zu in ei thau ula, zu in ti chak ula thawmhnaw te pawh in nei tha tawh lo a chuang te chu zu la ula chawlh kan pe ang cheu an ti a. Chuan ka haw tha ta kei pawh Vantengpui atang chuan Lungdarah Lungdar atangin ke hlirin hetah Aiduzawl lah Hliappuia sai chala sai tual chu kan thleng ta a, thal va ek char lai tak a nia maw? Hei kang var lai, thai tilin lai hi a nia. Sai tual kan thleng kha, kan in kan lut kha ka nu a lo awm a, lo lawm khawp mai a, ar te khan talat Zanah chuan khawchhungah ka riak ngam dawn lo a hei, kan lar ve ang reng si a. Vai sipai ho an lo kal thut chuan kan in hian rawn hual ziah sia ka ti a. Ar chuan tal a tlaiah chuan ka pa khan ar a tal a, kan ei lai tak khan Vai sipai an lo kal a, Sai khawdin a kha i hria em? Sai khawdin a kha a lo kal a. Vai sipai an lo kal damdawi inah an rawn thleng tawh rawn ti ta. Chuan ka rawksai, ka havar sek leh ka rawksai kha kawmchara ka dah kha ka va la rawk rawk a, ka biakin tlang lamah khian ka tlan liam ta a ni ringawt mai a ni. Ka tlan liam chuan dawr kawn vel, field vel saw an rawn thleng tawh em ti. Chuan a tlan liam ta kha a tlai tawh khawp mai a thim tawh a, a thim thet thet tawh a. Chuan tum luiah thinghnîm kawng khu mi tlak lam kawng khu ka pawh thla a, chuta tang chuan umm ti a nih chuan engpawh ni se chai tual dai vela ka thiante ho rammu ve tho. Camp, an camp awmna te pawh ka hre vek a maw? Camp pathum kan nei a, camp hnai, camp lai, camp la, camp hla kan nei a. Camp hla kan tih chu vi ngawpui vawmkhum ngawpui ah sawn a hmingah khan Sangrila tiin kan vuah nghe nghe. Chuan camp hnai berah khan kan lut thla a, ka thiante ho Tlai tual dai vela lo riak chhuak ve thin leh khatiang ho kha Pakhat mah an lo awm lo a, an thawmhnaw pawh a awm miah lo a. Camp hnai berah thiante an lo awm si loh kha chuan camp laiah ralmuang lo nih hi ka tia. Mahni a han riah kha chu ka hreh deuh siam. Camp lai lam pan chuan ka kal leh ta. Kan thleng a tum an lo awm lo leh bawk sia. Ka chau tawh khawp mai a. Aaa ka kal peih tawh lo kan mu mai teng mahni in tah hian eng em kan ti lo ang chu maw Pathian zarah ka tia kan mu ren rawn a mahse thian te ho pawh riak ngam lo a kei helai a han riah rik ngawt ka tia kem hla lam pan chuan ka kal ka insiam a ka kal leh ta mahse ramhnuai an chhak tlang dung kha thing chang hmun ramhnuai thelh hun mai hi a nia tah chuan a hmun hma nuam sia tah chuan tah hian eng pawh ni se ka chau tawh em mai ka mu tawh mai teng ka ti ang aw an mu a ruksai kha a ka thil ah vel pawh ka phawrh miah loin thelret puan ka phah tawp a ruksai ka lukham a. Mut zal deuh ang hian ka mu a, ka lo hah deuh a niang, tawngtaina te kan hmang a kan mu kha a, kan lo mu tui em em khawp mai a, khami ka mu kha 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 zel ang an ti dawn nge mumang lam ang, nula hmeh chhak lam atang khan tlang dung lam atang khan. Hmeichhia hian rawn in nul a, aw ngei niin ka hria, an rawn ri thla nawk nawk mai a, ah tu chu nge maw helai a lo kal ve ringawt chu ka ti mak ka ti lutuk a, an rawn ri thla zel a, chang leh han nui ang awr awr thin a, rawn thlen tih chu a awm ta chuang lem lo ka awmna kha tah chuan khatia kan muhil ta kha kan thang harh chuan khua lo eng uar tawh a ka bul ah khan kha rawn nui thla awr awr zing ami kha a niang chu ka ti mai a thingbul ngheng hian Nula hmel tha em em mai hi a lo thu reng mai ang aw. A mak ka ti khawp mai a, Pathianin mi veng tura a a dah nih dawn hi te ka ti ta mai mai a, a mak ka ti a tun thleng hian ka thiante ho khua a neng a khatia nite rawn chhuah ta ah khan chawlhni zing a nia chu chu. Ka thiante ho kem hla ber a awm ka va pawh chuan pawh chuan thiante ho bulah pawh khan kha thil kha ka sawi mai ngam lo a ni, mak ka ti lutuk a. Amaherawh chu kha thingbul nghenga nula hmel tha em em a lo thu reng mai kha sam sei deuh mai a nia, a sam te kha tle siau mai a, amaherawh chu a hmel tak khan Mi en tha duh miah lo mai a maw? Eng ang hmel pu nge a ni tih a mit meng tak khan mi a en lo a, chuan kei pawh chu ka insiam sawk sawk a, kem hla ber lam pan chuan ka kal ta. I han be lem lo a ni maw? Aw, ka be lo. I hlau deuh mi? Ka hlau pawh a ni lo, ka hlau miah lo a marawh chu ka be lo a. Khatia kan insiam sawk sawk khan a ni pawh kha a ral ve ka ti dawn nge a ni. Thlang lamah khan a chhuk thla ve ta nge pawh kha ka hre lo. Amaherawh chu khatia kan thlang harh a, kan hawi vel a, ka ka kiang vel khatia nula hmel tha em em mai ti sen suah mai hi a ni tih chu ka hria. Khatia lo thu reng mai a kha chu. Kan ngaihtuah thin a, tun thleng hian a mak ka la ti a. Tin, thiante bulah han sawi ta ila, a ramhuai a hmu a, lasi a hmu a te min tiang a, a min sawi eng emaw min sawi uang vak ang tih te kha ka hlau tia maw? Chu a thil kha chu mak ka ti khawp mai a. A mak a nih chu. Bawkana tin ni a i sawi ang khanin. Hei mi kan kawm dawn pawh hianin ah min chutin chuan min hmu ang, dawt sawiah min ngai ang, min nuih zat ang tia sawi hreh hi in tam a, a pawi ang reng ka tia. Dawt intihsak mai mai te hi kan ching a, hei hi a pawi ka tia mi kawm dawn hian an hreh phah a ni. An thil hmuh leh hriat ngaihnawm tak tak tur sawi hreh hi an awm tlat mai a ni. Hei hi a pawi ka ti ang reng a maw? Kei chu ka awi hlawm khawp. Hei ka kawm ho pawh hi thenkhat chuan dawt sawi ah te pawh ngai maithei mi kawm te pawh hi. Mahse dawt sawi chu hreh khawp mai. Han uar deuh hlek tur emaw a ngaihnawm nana han uar deuh hlek dan tura thurawn kan pek pawh hian an ti hlei thei lo. A dik chin chiah hi an sawi zel a maw? Chuvang chuan heng hi in awi loh sak ngawt ngawt chi ah ka ngai lo. Tih tur kha kan zep tel leh zeuh duh nih chu. Khatia maw ka muthilh hma si khan ka chau lutuk kan he kan mu kha chhak lampang ka chhak tlang sang vawmkhum tlang sang lam atang khan an rawn chhuk thla an rawn nui thla hawr hawr mai a hmeichhe rawl ngei hmeichhia ah pawh ah Nula ti mai ang. Thalai rawl ngei kha niin ka hria. Ti hian ngei mawni khatia helai an rawn kal rik ngawt chu ka tia thawm an rawn dim lo ang reng khawp mai. Amaherawh chu ka zawn an rawn thlen lai tak erawh chu ka hre miah lo ka lo muhil tawh nge nia. Zinga kan chhan harh chuan Ni kha suk chen laiin ka lo mu tui deuh a, a lo chhuak tawh a. Khatia ka thiang vel kan hawi kha ih nula ngei niin ka hria kha kha. Thing bul nghen khan a thing bul nghenah pawh kha thil thing hi a nia maw? Thil thing bul nghen khan a lo thu ngawi reng mai a, a tawng bik lo a, kei pawh ka tawng bik lo a, ka insiam sawk sawk a tikhan thiante awmna lam pawh tur khan pan tur khan camp hla ber lam pan tur khan ka kal leh ta a, kha thil kha chu ah. Mak ka tia. A mak em a ni chu ram Upa palai pawl leng a. chanchin bu ah pawh hian maw chhuah turin ziak teh a an tia. Mahse a ka ziak ta lem lo a nia chhan chu lasi a hmu a, a ramhuai chu tih kha ti an ti te kan hlau deuh a maw. Ka channel a sawi turin Pathianin a lo ruat zawk a nih dawn hi tiraw hei. Ka ziak ta lem lo a ni. Kan sawi ta sia maw ti hian. Ka channel a mi tur a nih dawn hi. Tin, a sawi pawh hi enteh maw pu Chang, ka sawi ka sawi chhuak zen zen lo. Chu chu bulah mah hian chu camp a camp hla ber Sangrila camp ka va thlen pawh chuan ka thian ka kawm ngei em em nula at Eng emaw pawh ngaihzawng te chanchin pawh ka hriat ka sawipui ngam te bulah lo kha chuan ka sawi lo. Mina zawng bulah kha kha ka sawi hran lem lo. A tha nih chu ka ta ni lo zuah reng a lo nih chu ti mai ang. Ka mi a veng ni berin ka hria kha khan te ka tia maw? A nih ber dawn chu. A lo duty a nih dawn hi ka ti rilru mai mai a. Hei tunah le in rawn leng a, in zah awm em mai a kan sawi chhuak ta a nih chu. Mite cho chhuah nan pawh tha lo awm tikhan mite pawn an lo sawi ve duh pah mai thei a, an sawi hreh tlat thin a, kan inhmuh nikhua lo lek lek thin avangin maw. A nih leh Sauak Sauak kha i vawm thlu tawp tawhin an sawi a kha kha Sauak mai mah ni se i insawi dawn mawn le dangdai a riau mai a Sauak te pawhin la awm ve reuh tho a nia. Nia Sauak te hi luhlul deuh an nia mihring hi ah hmeichhia leh mipa te pawh hi an hre hrang emaw ni ka tia hmeichhia phei hi chu an hlau lo leh zual deuh emaw ni ka tia Hmanlaia kan pasal tha Hranghlui te pawh hian an sawi thin a, Sauak hian pasal tha a tlawm thin e an ti te pawh hi ka hria maw? An ti ve tlat alawm. Sangkhat zakua 87 kum niin ka hria maw? A la rei lo a chu chu. Sawmi Rulkhai ram Rialden lui. Kamah sawn lo kan nei a, hnuh lak lai a nia, tha lai hnuh laiin kan kan nu nen kan nu nu ti mai ang kan pi kan pi nen kan pathumin kan riak a, kan thlang lamah te kan chhak lamah te kan ram lamah te pawh khan lo kha an nei a, kan thlam atang phei chuan meichher thlam ami meichhem eng kha tam deuh a lang thei a ni, a lai lum lai taka awm kan ni leh nghal a keini phei chu thlam sang deuh er awr hian ka sa a, luhka thlam luhka han lawnna pawh kha leih lawn kha a awih vat mai a, zan khat chu a mak khawp a, kan mu tawh a, kan la muhil lo tih khan sa uak hi lo lum atang lo lu lam atang khan thlam chhak lam atang khan a rawn hram that that a, kan ngawi reng a, ka hmeichhe riahpui kan nu te khan chu eng nge ni an ti a, sa uak a nih chu. Thlamah te zawng a rawn lawn ngam erawh zawng lo ang ka ti a, a reh ta vang vang kha rei khan rei rial lo khan thlam luhka ah khan lawnna leih lawnah khan a ke rawn hlang kang ar khan dak deuh hian a rawn hram a rawn uak leh ta hlau khawp mai a ka riahpui. Hmeichhia te kha chuan. A rawl pawh hraw zek lo a mi. Aw a rawl a hraw sia maw. Tun chu bakah a hnai a ring bawk sia. A rawn lut miah lo ang hlau suh. Khawnge kan thawk chhuak ang e. Mi a va han zah lo em em ve ka tia a chem pawh chu lo thawh chhuah pui nachang ka hre lo a, thing fak te pawh chu han chuh nachang ka hre lo a, kan chhuak ka kawngka kan hawng kha ah thlam loh kah khan lung tat lian pui mai hi ah tuthlawh bil vel kan tahna hi a awm a, chu chu ka la lawk a ni kha a tlan miah lo nia pu chang a mak a si. An en ngai khan mi en reng mai a. An vawm cha leh lung tat lian pui mai khan a tukkhum lam deuh hlek a nghawng zu vawm tel hian ka vawm niin ka vawm fuh niin ka hria a chal dar tak a vawm fuh chiah lo hian a tlu a a let ta tawp tawp mai a ehe ka tia thlam chhungah ka lut a ka vawm chhuah lo hlau reh reh suh kan vawh. Hlum nghal lo lo ang a tia thlam rap a thing hak thing fak lian tha tel tawl kha kan phawi a han vuak mai ka tum kha tlan chhe leh ta kan in um tha rial den lui lamah khan kawng a kal thla a kawng fai zelah khan a tlan thla a. A hla lam ho ti mai ang, kan piah lam ho nei ho kawng a nia. Rial den lui kam leh lamah khan Pu Lalruata te khan lo an nei a, Pu Lalruata kha ka thawm kha a lo hria a, a sahua ka phei kha chuan engmah thawm a nei lo a, mi lo beih let pawh kha tum tawh hran chuang lem lo a, kan in um thla der kha Pu Ruata kha an thlam kan hnaih deuh khan eng nge i um a rawn ti a kha sahwak ka rawn um thla a lo dang rawh amaherawh chu thingfak emaw te kha lo keng la amaw chem emaw hmanrua hriam hrei ve deuh a ngai nia ka ti a lo dang ta chuan kan va hlum ta der mai a chuan Pu Lalruata kha chuan lo dang lo se chu a tlan zel anga vauah kan in um lut tanga kan in hlauh mai a awm ang e ka tia maw chuan kan va hlum ta a a lawm khawp a zan danga pawh khan a hma zan te pawh khan a rawn hram thin a a kal lawr a kal lawr a kha sahuak kha kan va hlum ta chu. A lu zuar a nih deuh ber chu. A lu a zuar a nih deuh ber ang chu. Eng tiat vel nge ni ang? A pachal a ni. A lian khawp mai. Ui chal. A tia chep ang, a tia ui tal ai chuan a te deuh ang mahse a khan a sang deuhin ka ring. Chu chu lawm mihring hi an zah zawk a, min zah lovin min bei ngam se chu a hneh chin ni lovang. Khatianga hmanrua te kan vaw fuh eng emaw taka kan ti nih loh chuan kut lawng emaw phei chuan beih chin ni dawn miah lo a maw? A sa te in ei em? Chu Pu Ruata nen chuan khawvar en hnuah Pu Ruata thlam luhka khan kan dah khawvar en hnuah Rial den luiah chuan kan han lip a, a han rep a maw? Kan ei leh ei lo pawh kha ka hre tawh lo a, rei tawh deuh a, a rep chu kan rep ngei mai. A ni leh maw? Ram mi tih lampang emaw, ram a huai emaw, ah emaw thla hrang kan tih thla rum emaw tih ang lampang chi te ah khawhar in riahna maw khawiah maw khawiah pawh ni se hriat hi i nei ve tawh em? A hei hi chu mi sawi tih mai loh hi chu ka hre lo khawp mai a, thla hrang han tih te leh tun hma chuan mitthi a han awm leh engemaw te hian amaherawh chu mak ka ti em em mai chu chuan a kum zat ka hre tawh lo a Chamdil kawng motor kawngpui an rawn laih sawn KM khat kha ka u chiah hian a contractor a nia first class a chang ve a chu chu kan a ni Aizawl a awm a kei Saitual a awm ka nia ka hna hi lo enkawl tawp mai rawh a a tia tikhan ka enkawl ta khi lam Burma lam mi hlir khi ka chhawr a maw chuan A hmunah an riah chilh a, chak khai ration leh eng emaw vel lah hi chuan khuaah hian rawn haw thin a, ka chhawn te kha pa chak pui pui i hre lo ami kha Hrangmawi a in aw chai chak te aw ti thlamuana te ho khang khan nia riat khat te riat hnih kum vel a ni ang aw riat hnih kum vel a nih ka ring kha khan Ka chhawr te zinga mi kha tleirawl te te mai pakhat chu Muana an tia maw pakhat chu Rama tia Paua an pathumin a rawn hawng a restaurant kan rawn ak dawn a an tia mahse an rawn haw tlai sia zanah te khan an riak ta a ni. Kan inah khan thlang lampang khumah khan pahnian maw pakhat chhuatah mu kha. Khami zan khan kan in thlang lampangah Mizo in tak mai kha la nia khang lai te chuan ar chhiar kan nei a ni. Ar chhiar a ar kha zan rei tawh a an ni pawh an mu tawh. Keini pawh kan muhil kan harh leh at khan zan rei tak maiah khan kan ar chhiar a ar kha hlau em em mai hian an ai a an rak tuar tuar mai a, a rang a rangin lalṭin kan ti em a kan han tlan chhuak a kawl kawl a khawn var nen Kan va tlan chhuah kha chuan a reh leh hmak bawk si. Tikhan kan han muhil leh a, kan muhil leh hma khan khatiang bawk khan a ri leh tawp mai a ar kha. A va buai thlak te pawh ka tia chuan thingpui te ka ka han lawm a an ni kha kan mikhual te i ti mai ang khang pathum tlangval tleirawl te te hi an nia khang pawh kha ka tlan chhuah piang chuan a rawn tlan chhuak ve zel tho a kan nu phei chuan a hlau deuh a thla hrang emaw eng emaw a nia a tia chuan thingpui te khan han lum a. Thawm te kan han neih deuh hlek a, kan han en zo a, zan rei tawh takah khan kan han muhil dawn teh khan khatiang bawk khan a rawn ai leh ta a ni. Kan tlan chhuak leh a. In va ai tawh lo ruai ka tia nam thlak ah nam thlak te ka ti ar chhiar bangah khan lalṭin eng kha ka khai ta chhit en saiin chuan kan han mu a zingah chuan khuan lo var ta a an buhfai an hnathawk ho lo haw buhfai zan riak tur te kha kan han ngaihtuah chaw te kan han ei a kan chaw ei lai chuan an zinga pakhat manga an tih te khan ka pu nizan khan hrehawm ka ti lutuk a a ti eng a ti nge ka ti khatia ar ai tuar tuar kha keimah lo va zen lo va khawih a nia ti ta maw? Aw a chhuatah khan a ai lai pawh khan i mu reng sia ka ti a. A mak ka ti a kei pawhin ka mu reng sia in ar chhiar a ar kha ka va zen tlat mai a a awngah khan a chawpekna awng atang khan an han hlau em em khawp a nizanah khan ka sawi chhuah chuan Mi i hauh hrep ka hlau sia ih ka sawi chhuak duh lo a nih kha a ti a, vawi hnih kan zen hnuah pawh khanin tih tawh loh ka duh pawh khan mi tirtu ti lo thei lo tih ka ti lo thei lo mi tirtu an awm e a ti a maw? Kha kha ka ngaihtuah ta i va han ho reuh e. Nangmah vang a nih chu khati tak mai a ar hlau em em an lo ai rak tuar tuar kha ti tawh ngai reng reng suh aw ka ti a. Mahse amah khan ka pu a ni chuang lo a tih theih lo ti ngei ngei tura min tir chuan awm tlat a ti a kha kha Chu mak ka ti. Thla hrang han ti dawn ila, thla hrang teh chiam ni si lo. Thla ai han ti dawn pawh ni ila, thla ai pawh ni teh chiah si lo. Amah te a khan chhuat a mu reng si khan ar kha ar chhiar a mi a lo va zen tlat mai a kha. Thei tlat kha, kha kha chu a mak ka ti a khawp mai. A mak hle nih chu. Aw a mak pawh mak a ti. Chu chu thla hrang chu ni ber chu a. Nia thla hrang a ni ta ber ang. A mahmu renga khatia tir tu awm a kha kha thla chu ni mai a. Ar te va khawih kha chu kha kha thla hrang chu a ni deuh ber zawk a nih chu. Lehlamah chuanin a mahmu reng pawh ni se khatianga va khawih vel kha a tak pawn hriai la kei. Amah kha ah kan rap hlen thei mai ngem aw keini ang dawi deuh tan phei chuan ka ti ang aw. Nizan pawh nizan khan ka in bulah ka sawi ngam lo a hei tunah chuan khua var eng tawh bawk a in bulah ka sawi ngam a nia tia kan nu phei chuan i van chhe reuh e kan vawt kan vawt hrep dawn che emaw nia ti nghe nghe maw a mak ka ti khawp a kha kha chu. Hei khua rinriahna te emaw eng emaw ah te pawh hian thla ai kan tih te ah tual sum su tih te leh thla hrang han tih te ang hi chu mi sawi mai bak hi chu ka la tawngin ka la tawn hriat ve lem lo a kha erawh kha chu khatia mu reng chung sia Chhuat a mu reng chung si a, ar a lo va zen rak tuar tuar a kha chu a a mak ka ti khawp mai. A boruak hun lai nen khan i khang hun lai chu di in te khatiang current pawh awm lo maw khatiang hun lai khan ni vangin a hlauhawm dan kha a nasa dawn a ni. Di in rough in a nia maw a chhuat pawh dak a nia thlang lampangah khan ar chhiar a awm a tah khan in dang tir kan nia. Ah mi khan ar in min rawn in dan nasa a, ar kha kan ngah khawp mai a maw? Umm umm le. Aw le sawi tur ngaih tur ngaihnawm dang tam tam tak pawh a la nei a, ni dangah kan la inkawm leng a, tun tum atan chuan a lo sei lutuk palh thei a, ah kan han duh tawk dawn phawt anga Ih tikhanin uluk takin min lo ngaihthlak chhuah sak leh hram ula, min lo subscribe a, min lo share sak tur te khan min en thin tu te ka han ngen leh cheu ni e.